helai hmun hi Shillong an bazar hmun pui police bazar ania helai tak hi a kot vel ania motor kawng pui hetah hian an en taila Adidas te Levi's Puma Royki tih te an lo tar a hei tichuanin hei hi a pawn lam kha ania chuan saw lamah sawn han hawi phei tai la saw lam saw bazar anin phona lu pheina lam ania han thlir zuai la nakina alai lamah sawn kan lut phei anga saw ta sawn thui tak awm phei a kawng sirah thil chi hrang hrang an zuara tichuan a sira dawr lehlam a building a pawh hian an zuar tho bawk a tichuan hei hi an thil zawrh thenkhat an pho chhuah ten ni a hei bag te lo lang a piah lamah slipper pheikhawk tih te tichuan saw lamah sawn nakinah kan lut phei chin dawn ani chuan han hawi zau deuh ila helai hi kawng peng thuam ani a kawngpui pasarih lai hetah hian a in chhun fin ani maset a zau tha traffic jam a tang luai kha awm lem lo a tichuan khi Meghalaya Urban Development Authority shopping complex ania nakina kan lut chin dawn ani KFC Van Heusen tih te lo awma tichuan saw lam saw hawi phei taila tah hian parking lot a awma an parking lot te pawh hi a zau thawkhat viau mai chuan a chhung lamah kan lut phei ta a hei tarmit dawr alo awm tlar phei teuh mai a hei tichuanin kan lut phei zel anga ti sawn saw lamah sawn kan lut phei anga sawlaiah sawn hmun awl zau deuh hlek han hawi kual velna tur an lo siam a a hnuai lam te chung lam te han thira han dina han chawlh na tur kha a awm a tichuanin he sir lamah hian restaurant te awm a thil han eia han chawlh na tur kha a awm a a hnuai lam te lang thei a tichuan hetah hian University of Science and Technology tih hi an university tih larna tana an lo tar ani hmel a an chuang ve khawp mai a hei hi NAAC na private university A grade an pek awm chhun ani e an ti ani tichuan bazar chhungah khan kan lut phei ta hei thawh tan ni ani a mi an tam khawp mai hei han in nek deuh lai tham te pawh an awm a hetan woodland te pawh hi lo awm a hei a piah sawn Pizza Hut tih te awm a tichuan hei motor te an rawn tlan lut a hetan LG Samsung tih te awm a tichuan saw lampang saw hmuh theih tawp thleng saw a awm a chuan he lamah pawh hian thui tak saw lamah sawn a in zar phar ani awle tichuan kan chhuak phei le ta kawt lamah khan kawngpui lamah a sir vel hi han hawi kual ila hei he lamah hianin thlai triak an lo zuara tlai zawng triak tih vel te ni tichuan hei he lamah hian Lamborghini ten zuara hawkers ten lo awm a tichuan saw lamah sawn phei chin ila saw lamah sawn thler thla kawng chhuk thla a awm a sawng lai a te pawh sawn an la in pho a saw lamah te sawn dawr ala tam ani ku lamah khuan
lo om ve nuala ase kan suk la thui lo nga hookers te hi an oma